Chanchin tha mathaya ziak bungsam ni le bungsam ni pakhat kan chiar le anga bungsam ni chang khata tangin kan chiar ange grab huana in hlo fa te vanram chu in nei tu pa a grab huana na thok tu ter wei tu ra jinga chua ka ang chu ani sia tin nani chuan na thok tu te nen chuan ni khata duli hlo a an in rem vele a grab huana chuan a tir tak loma tin fere san lai velin ava chua ka midang dor muna ding mai te hua tin an nena nang ni po grab huana vakal ve to u amoi to ka piang che u atia ti chuan an kalta a tin chafa kun lai vela le behliang mun hun lai vela chuan ava chuak le a chu tiang bok chuan atile a tin pa mei jangria chum hun lai vela chuan ava chuaka midang ding te hmu a tin an nena enga tinge ni le in heta in din mai ni atia an ni chuan an nena tu man min roi lo awangin an ti a ani chuan an nena nang ni po grab huana vakal ve to u atia tin khua alo tlai lam chuan grab huan nei tu pa chuan asum en pol tu nena na thok tu te kha kola anunung beratranin ama saber thlengin an hlo tero atia tin pa mei jangria chum hun lai vela a roi te chuan local chuan duli an hu threwa tin ama saber te chu an local chuan mu tam deuh an in ringa nima sela an ni po chuan duli bok an hu threwa tin an handon chuan heng nung berte hian dar kar khat chap an thoka ke nei chun riom le thosa tur tu te tlukin isiam si ti in nei tu pa chunga chuan an phun noi ta a ani ero chuan an zinga mi pakhat nena thiana ichunga eng ma ka ti sual hlaine duli hloa kan in rem lovem ni ita khala la kal mai ro nangma ka pek chiang buk kha he nung ber nena hian ka pe du ani katana na chu ka du akati athiang lovem ni ani lo le ke ka thata wangin nangin I chi kem ni ti in a changa chu tiangin nung berte chu ma saber te an lani anga ma saber te po chu a nung berte an lani ang ati a thi tur thu a soi voi thumna tin isua Jerusalem khua a han cholain zirtir som la pati te chu hruai sanga kalkonga chuan an nena ngai te u Jerusalem khua kan chodon hi mishing fapa hi pui thiam lal te le khaziak tu te kuta man tirina om don ani tin an ni chuan thiturina chunga thu an titluanga nuiza siam na man tur le vuak tur le cross a khen be turin zentel te hena an peang tin ni thum ni a kai thoin a omang atia Zebedaya nu puina fa te tan thiladil chumilai chuan Zebedaya fapa te nu chu a fapa te hruainan hena lo kala chibaya buka thil engemaw adila tin ani chuan a hnena enge idu atia tin anin a hnena heng ka fapa te pani hi irama iding lama pakhat ivei lama pakhat an thut theina turin thu peang che atia isuero chuan in dil chu in hrelo ani kano in tur chu in theiam ni atia a changa annin a hnena theye antia ani chuan an hnena kano chu in nge yang nima sela kading lam le veilama thut tur thu chu ke pek tur ni lova kapa buat sai saka te tan ni zoka atia tin som te chuan chu an lo hria tin u nau pahni te chunga chuan an thin urta a isuai ro chuan an ni ho chu kova zentel te chunga ro rel tu te chu an chunga an lal em thina an million te chuan an chunga thuan nei em bok thin tim sia nima sela nang ni zinga zong chu tianga ni lovang tupo in zinga million ni du apiang chu in rong bol tu a ong zok turani tupo in zinga masaber ni du apiang chu in sia hlo a om bok turani mishing fapa hi rong bol saka om turina local lova rong bol tur le mitam taklam nana anun pe tur zoka a local ang khan atia middle pani ti dam tin Jericho khua tan chu alain mi puitam takina ma chuan zuya tin ngai te middle pani kong sira thu chuan isua kal ti an hriat vele lalpa davida fapa min khongai ro ti in an ava
tin mipui chuan ngoi turin an hava ni ma sela an ni chuan lalpa Davida fapa min khonga iro ti in an aule zula tin Isua dinga an mani a kova in chunga engkia ka tinge in du atia an ni chuan a hnena midvar kan du an ti a ti chuan Isua na khonga ema an mita deka ti chuan an hu thei ta nga la ama chu an zui ta a chanchin tha mathaya ziak bu sam ti pakhat ropui taka Jerusalem lu thu tin Jerusalem khua an thlen donin Bethphage khua Olive tlang chu an thlen chuan Isu an zirtir te pahnih atira an hnena in mazon khua son vakal ta ula sabeng tung thlun akianga ano nen in humayang phel ula ka hnena han kai ro tin tu point in hnena eng po an soi chuan lalpana du ani inti anga tin ani chuan aron tir ngal mayang atia ente ilal chu thunuai rol takin sabeng tung chunga sabeng tung no chu ngeya chuangin I hnena local do ne ti in Zion fanu chu hril ro tia zol nei ka a asoi kha lo thlen theina turin chun chuan wom ta ani ti chuan zirtir te chuan vakala Isuan an hnena thu a pek ang ngei chuan an vatia sabeng tung le ano chuan ron kaya a chunga chuan an puan te an pha ani chuan a chuan chanta a tin mipui zinga atam zokin kalkonga chuan an puan te an pha midangin thingami chhol an sata kalkonga an pha boka tin mipui a malamakal tele azui te chuan Davida fapahne na hosana lalpa minga local chu fakin omro se chungnu berakhian hosana ti in an ava tin Jerusalem khua a alolu chuan a khua in hemi hitunge ni ti in an phutamur mura tin mipui ho chuan hemi hi zol nei Isua Galilee rama Nazareth khua ami chuani anti a tempula Isua alu tin Isua chu pathian biak ina chuan avaluta biak ina englo zuar tu tele le tu te zong chu na chuaka tang ka thleng tu ho do kan tele thu ro zuar ho thut pha te po chu anang thuk saka an hnena ka in chu tong trai na in an tiang ti zia ka ni nang niero chuan suam mang te pu ka in siam zok thina ni atia tin pathian biak ina chuan mitel tele ke bai te hnena an lo kala an ma ni chu ati dama nima sela puithiam lal tele le khaziak tu te na thil mak ti tele biak ina Davida fapa hosana tia nau pang au te chuan huin an lung ni lo ema anena heng ho thu sei hi hria an tia tin Isuan an hnena hria nau sen tele tu te nelai te ka chuak chuan fakna iti thafam kimta ti hin chiar ngai lovem ni atia tin an ni chu kalsana khopuya ta chu chuaka Bethania akala chuta chuan ariak ta a theipui an chelo thu tin zinga khopui lama kirle line aril lo tram ta tin kong sira chuan theipui kunga hmua avapana ana chau lo chueng ma mulova tin hnena kumkhua in lo ra to sung che atia tin theipui chu avoi ta ngal maya tin zirtir te chuan chu an huin engti ziange theipui hi avoi ta ngal mai ti in makan ti le tin Isuan an hnena ti tak mevin ka hrina cheu rin na in ya in rin hlel lo chuan theipui chunga ti ang chang hi in ti lovanga he tlang hnena ko hian lo in son la tuifin ria ta lo in pairo in ti chuan in ti ang chuan alo omang tin engkim ring chunga tong traya in ti la piang chu in huang ati a changa Isuan khoya ta nge thu nei na anei tin pathian biak ina lu hnuwa zirtir lai chuan puithiam lal tele van tlang upa te chu hnena an lo kala hnena tu thu in nge heng thil hi ti tu nge thu pe che an ti a tin Isuan an hnena ke point thu kam khat ka zot ve ang cheu chu min hril chuan tu thu in nge heng thil hi ka ti ka hril ve ang cheu Johana baptisma kha khoyami thu nge ni vanami thu nge mi hring thu atia achanga tin anin ngai tua vanami thu kan ti chuan enga nge thu in oi lo le min ti sianga tin mi hring thu kan ti chuan mi pui chu kan hlau si mi zong in Johana chu zol ne an ruat si a an ti a ti chuan Isua an changa kan hrelo an ti a ani po chuan an hnena
kei point tu thu in nge heng thil hi kati ka hri bik lo chu nima sela nangnin eng tin nge in ngai mi tu emo in fapa pahni neya pakhat ne na chuan avakala kafa voina grab huana vathokro ati a ani chuan kadu lo ati a achanga nima sela nakina aril ru chu alo in lam le ta akalta a tin pakhat ne na po chuan avakala chutiang buk chuan avati a tin ani chuan lalpa ka kalange ati a achanga nima sela akalta silova chumi te pahnia chuan atu jok chuan nge an pa du zong ti le ati a an ni chuan ama sa jok chuan an ti a i chuan an hena ti tak mevin ka hrila cheu chia khon tu te le no chi zuar te chuan pathian rama an lu khal ton chu ni hi johana chu felna konga chuan in hena lo kala ama chu in ring si lova chia khon tu te le no chi zuar te ero chuan ama chuan ringa nangnin chu chu in mu nu po in ama chu in rin theina turin in lam le chuang si lova te khin thu dang ngai thau mi tu emo in nei tu a oma chumi chuan grab huana siama palina hung vela grab sor na khurala ya in sanga sa a tin lo en kol tu te hena thlo turin ape a ramdanga akalta a tin ara lo hun don chuan ara la turin lo en kol tu te hena a boy te tira tin lo en kol tu te chuan a boy te chuan lo mana pakhatan vua a pakhatan ti hluma pakhat lungin an denga tin boy dang ama sapol aya tamsok atir le a anni ho chunga po an ma ami te an tiang bokin an lo ti le a chumi hnuwa ero chuan ka fapa hi chu an zang ti in a fapa chu an hnen a tira nima sela lo en kol tu te chuan a fapa chu an lo mu vele hemi hero lu tu tur chu ani i thatang u khai aro lu tur hi nei sakang u an ti a ti chuan ani chu an mana grab huana ta chu an the chuaka an ti hum ta a chu ti chuan grab huan nei tu pa chu alo kal hunin chung lo en kol tu te chunga chuan e tin nge aron ti ang le ati a ni chuan a hena chung misual te chu hreom takin ati bora langa grab huan chu lo en kol tu dang alo huna pia nga ara te chu a hne na pezel tu te hna hlo turin a pe ang anti a i suan an hna pathian le kha a in satu te lung du lo kha chu nge chu akila lung tangkai bera lo ni ta chu chulal pa ti ania kan mit nuwa amakani ti hi in siar ngai lo vem ni chumi awang chuan pathian ram chu in hne na ta lak sakani anga ara chua tur nam hne na pe kani ang ti ka hila cheu tin chumi lung chunga tlu chu a ke samanga adel phei chu a rot dipang ati a tin puithiam lal tele farisai te chuan ate khin thu te chuan hriatin an mani chung thu a soi ti an threta a tin ama chu manan tuma nima sela mi pui te chuan hlau sia zol nei an ruat awangin